Ule chu bai ule tun tum chu phone atanga job card number endan in soi ve thung te ang amma se bera chuan I phone browser ai lu tanga I Chrome hen ka lut mai ke chu Chrome kan lu tanga chunin ta hian kan zong don ani ta hian hi MG NREGA Mizoram ti hi kan zia kanga kha kanan zonga chuan ta hian kan lu tang hemi website a hian nrega strep.nic.in tia hian chuan ta hian kan chu click mai don ni chuan ti hian alo langa hi ti hian a zoom theya thalak kan zoom ang khan tian a zoom theya chuanin helai akil helama hi district thantur kha lo omta ni yomna district khai thlanga keimani district a hen kan lu tanga Shersip district kan ni a Shersipa han ka zuk likanga Shersipa district a chuanin block pahnih a awma East Lungdar le Shersip ani ta a chuan East Lungdar block a kan awma ta khan East Lungdar a han ka zuk lika chuanin East Lungdar block a khorang kha lo omne ta bok tlang che kon East Lungdar kolai lung leng lung chuan lung kol mol cheng nol van lai phai pilar sai lu lak sial sir ti khani ta a keima ni khuwa kan lu tanga kolai lung a kan lu tanga chuan ti hian lo lang ta a kan huang hian state Mizoram district Shersip block East Lungdar panchayat kolai lung ti khalo lang ta chu ta chuan kan job card number kan zu en number tur chu hilai mi hi ni a list of worker with Aadhaar number EYD number tia hian ni number 3 na hian ta hian kan lu tang chuan kan lu ta ti hian alo lang ta ni ti hian kholai lung khochunga job card number om zong kha ti hian lo lang veka ama sabera hian serial number khoming chuan registration number ti hi job card number chun tani registration number ti lai lo emi tlar thla hi kan job card registration number kha ni a chuan ama sabera hianin chung kop ho tu ming a inziak a chuan heta hian an chung ko member ming kha alo inziak le a chuan ta hian mi pangen ni hmeichhia an kumzat khati lai job card an register lai an kumzat halo inziak a chun address nen an hnung bera hian Aadhaar number EYD number kha alo langa amaro chu hi chuwa in sensora a en theilo ta katatang khan in khuwa a job card om zong kha ti khan registration number nen lo om vekanga ta khan I ming izu zong to mai don ani chung ko khatami te khan job card pakhat kan in trauma wangin chung ko khatami te job card number kha a in ang vekani ti hian an ming zon thewa hian a ran pain in ziak thema sela a number kha a in ang vekani eng ama salama in ziak ho MZ0700301101 ti ho hi a code ani ta a slash zo a number lo om ho hi kan job card number ke mani number ran bik te kha chuni ti khan I phone atangin I job card number kha ol samdevin I login hai chuak ve thei don ani ton tumata na kan video chu khati zong khani sela in zawa in du sakna ka la na chu